Chuta zizi chuan tuna chuan second stage kan ti le nga lang heng kan hmeichhia te hian embroidery ball pathum theuh an nei a chuan heng kan hmeichhia te hian vote an thlak anga mipa ten vote khat tal an hmuh lo chuan an chak dawn lo ani tiin chung hmeichhia te chuan vote chu an lo thlak den den then khat ten vote ni an nei a an lom em lain then khat ten pali lai vote an lo nei a ma se Yuho ero chuan vote adong vek zu san si pon Yuho chuan hmeichhe tin atang vote nei vek ani khu chu alo ti a ma se nan chuan thilmak po ani lem lo khu alo ti du chau chuta bei chuan thu lo puang le in tuna chuan a hma a in hre chiang to boka stage thumna chuan nangma ni in puang turani ti in heng mi pa te hian heng hmeichhe te hi an ran be manga chuan chung hmeichhe te chuan an du lo chuan lo hnol mak thei bok chu tiang chi in an du te po an lo pom ve thei bok chuta zizi chuan atel hma saber tur chu kan potang ti in mi pa ho ming sang in ziana atang chuan ming pakhat chu ala chuaka chuta zizi chuan a hma sabera tan chuan hua Yuho kan so mang chu alo ti chuta Yuho po a hmalama chuan kalin mi pui ho bula chuan in zawain chibayu ka ming chu hua Yuho ani e chu ati ta dai mai chu thuan hriatin midang te chuan mak an ti hle a elder zuan pon azu in lai chu alo phu deuh thot thei chuta bei chuan Yuho chanchin tlang pui te chu alo tlan au pui a hua Yuho Strict Academy inar zirlai kumsom pakhat mi lek ani in tangsek recommend na in Strict Academy a hian ran in promote chawa chuan school alu nuwa exam ma saberan ma chon khan a thian wangdong ar le zio tenen an champion a chuan hua Yuho chuan thilmak tak ran lan tirin dual martial soul ultimate ice alo nei reng boka tuna phei chuan so sein level a han kai to voi ni ngot contestial elite tournament academy ai oina tel to boka avoid ni na a po main control soul master ni in champion ni na din hmuna hum him thei boka chuan ani hian strike 7 devils ti ming puhlenin 7 monster member te zinga mi ani ve boka chuan chu thil chau chu ani nang hua Yuho spirit pagoda din chuak tu ania soul spirit mu chuak tu spirit pagoda hornary pagoda master le history a sea god pavilion no pang berte zinga mi ani nilo ano pang berani chuan ani hi kan inner academy chuan vor berani ti in zizi nen chuan an lo soi chu thilan hriatin midang te chuan hua Yuho chu achak hle maya ti in an lo ngai sang to hlom hle then khatte phei chuan ani yang bo hetianga tel thei ni chuan kan tling lo to pangle I ho de angu chuan lo tia chu ti lai po chuan elder yan te chuan Yuho chungchang te po chuan lo tui ni ve bok chu ta Yuho chuan lokin senior zizi unau pa bei in soi war mama deuh lo mo chu lo tia ma se zizi chuan ole hmeichhia te u in du chu han thlang ta che u ti in chulai hmuna tel ve hmeichhia te zong chuan hua Yuho chu an lo thlang vek maya chulai hmuna mi puilo om ve te chuan heng hmeichhia zong hian hua Yuho an thlang vek ania chu an lo ti chuta zu san si pon ke ain Yuho hi alo lar dei zoga ni hi alo ti ve no mai bok ma se Yuho ber ero chuan ole thudik tak ka soyange helai hmuna hian ron tel tumpo ka ni lofa ma se teacher tengen na awang chawin ka lo telani ke chuan ka thin lunga hian hmeiche pakhat chau ka da a chu mi a chuan ka thin lung zong ka hlan ani chuan ka dam chung zongin ama chau ka hmangai bokang senior zizi u bei he thilhiga ban san mayenge chu alo ti chu ti line Wutong chuan lokin u naute u min lo hrethiam lok te u ngen na za puyom tak chu ani nge yang ma se ngen du chau pakhat ka nei chu helai hmuna hian mi pakhat wang chawin ke po ka lokal
ngai dam ka di le dan kala ni ti po ka sia ma se soi ka du chu he chan si ke ma min pe turin ka ngen chawani chu alo ti a chu ta mi dang te pon kut chu lo beng de usap sapin Wutong ngen na chu an lo pom sak hle a mi dang te pon zoi muang chuan Yuho an lo thlan na po chu an la let zela ato pa chuan mai che pathum che chuan Yuho chuan lo thlang to chu ta ji chuan ato pa chuan pathumin la banga introduce te han nei ta cheu ti in chu ta pakhat chuan bai se ka ni a Soul Emperor level somruk chin ka ni ve mek chuan ke hian mi chak ka ngai na a min nei du ni chuan ke ai i chak anga yang tin Yuho chu alo bia chu ta Yuho pon ke hi min chau turin nge thil min soipui turin min biak engpo ni se ke chuan ka thin lunga mai che pakhat ka lo da to a ti in chu nu chu alo nar fel than mai chu ta pakhat pon ke hi su tong ka ni a Soul Saint level somsari chin ka ni a ka martial soul chu Snow Lady ti in a martial soul chu aron so chu thilan muin Ice Empress le Snow Empress po alo thong hle chu tiang chi in Yuho po a chan ber po hei hi ani a Snow Lady martial soul hi om ngai lo shim diktak chuan Snow Lady hi Ice Empress le Snow Empress hi Snow Lady chu an ni mai a midangin Snow Lady martial soul a anei ani chuan thil mak tak po ani chu thil muin elder chuan teacher yan hne na chuan kan inner academy a hian Snow Lady martial soul nei kol kan nei reng em ni engtin nge ka hriat lo thei chu alo ti a chu ta teacher yan po chuan su tong hi tu hnai mai khan inner academy a lak lu ani a atir chuan a martial soul hi Snow Spirit tina soi thina a thil ti thena hi a thu pani don hi chu alo ti chu ta su tong chuan Yuho hne na chuan keipo ultimate ice nei tho ka ni a nang le ke a hian tunge chak jok hriat ka du ani he ka chawna hi pomla ipom huna chuan in chhir suang che chu alo ti a chu ti lain ji chuan la tong chuak ve lo Wutong chu a chan chin soi turin a ti a chu vele Wutong chuan ka ming chu tang Wutong ani a ka martial soul chu light dragon divine butterfly ani a ti in a thom hno te chu moi tak mai chuan ron in thlak chu thilan mui midang te chuan nal an lo ti kher mai chu vele Wutong chuan Yuho hne na chuan hua Yuho ila hria em kanin mu masak ber khan dong ara momin ti kha ho kong tlonin nang le dong ari in hmangai na chan chin min hrila chuan ka oma nuam theilo dong ari nen in kar lo tla jep ve ang main ka in hria a anuwa chuan kanin zom da a ini na dik tak kha ka mu mi in beng dai thei ngai tu ana film le fing takini lo oma lo thlenin a ma bera yom thina chuan inunga omi thian te ven hi mi tum tla thin anuwa po tang sek karan join ve a min ven himnan nangma in tinat poi hre lo chumi nuwa chuan ka thin lung chung ril bera hian soifia theilo thil mak tak lo om ta Yuho tuna i hma hian ka dinga khaminia dong ar ipo mangchi kha min pom ve ro ti in Wutong chuan Yuho hma a chuan a thin lunga thu zep zong te chu apuang ta veka chu thu a hriatin Yuho po alo ngai tu boy tak zet chu ta bei chuan Yuho hian Wutong hi alo pom tak ani chuan ti in alo ngai tu zia pon Wutong chuan a thin lunga puanga a thin lung chu ti nat sak ani mai angem chu alo ti chu ti ve lai po chuan mi puilama tangin chang ro ti in alo au dual mai bok Wutong chuan thalhel tak alo ngakin chu ta Yuho alo tong chhuah chuan ka ti pallu tuk imi duna kalom mase ka bum theilo che he ka thin lunga hian midang tan hmuna om to lo kadam chung zong hian ama chau ka hmanga yang ka kal to jok mai ange kalo ti boi reilu tukang chau ti in chulai hmuna tanga Yuho chu atum chuan bai se chuan Yuho chu alo ko ding chu ta Yuho hne na chuan skula pon ka hmungai lo hrim che a voin ni hi ka chan don lo hrim voina kanin beilo chuan en tikangai kanin beile thayang voina hianin bayang ti in chu ta su tong pon adikani voin ni hian kanin bayanga keni pahni nge nang chak kan lo enang ti in Yuho pon a thalom nang ni pahni in nia ke pon move pahni ka hmu ti rang cheu ti in Yuho chuan move dang dai deuh mai hi ron hmang Yuho chu pheng phelep rang ka chak rong tam tak mai hian an lo bor deuh chura chu ta Yuho pon dong ari ne na an hriat na zong angai tu let nuwa chung tuite chu an ni lampanga chuan a ti phei
chu a beina in bai se a fu ma chia chuan chu tui chu a ding ta chat mai chu vele Yuho omna atang chuan light gray dang dai deuh chu van lama chuan a in kap chho Yuho po lo lang le in asam le amit mul vel te chu alo var deuh thiau chu vele ruah chu ron sur ngalin bei in chu ruah suran khoi chuan a thin lunga alo vei ruk thin em tangia chu amit thla nga la chu ruah an khoi rual je chuan tangia chu angai thar em mai ni chu tiang chi in chu ruah sur lo do ve then khat te chuan an mi hmangai tak te chu an ngai thar em a chu ruah sur chuan mitin mai chu lung le na pe ni midang ang bokin bai se pon a mi hmangai kal liam tur a thlir lai chu hre chuakin a mit tui chu adang zo mot lo chu ta ron tong chuak le in ka chak lo ani sister Zizi ka let le anga in train kama mo ni ti in chulai hmun atang chuan a chuak ngal chu ta Yuho po lo chuk le in su tong chuan kha zong kha em ni nangma nge in isiam chop ability khai nga tan ma ka ti lo ti in a sol ring chu aron so a heti lai hian su tong hian level somruk sol empire level akai to a chuan henu su tong hian nakin zela level somkwa te po a han kai anga atai tela tan pon snow dualo ti nga tani don ani ma se tu na ri chuan sol empire level somruk chin ani chu thila huin Yuho pon a sol ring aron ti chuak vele a sol ring midang hoin an hmu chuan mak an lo ti hle a chan po chu a sol ring a chuan sol ring an hriat ngai lo rong gold sol ring ba ka century millennium sol ring wang em mai an hmu wang ani chu ta Yuho chuan a martial sol pahnih na ice jade empress scorpion chu aron hmanga chu ta an bul vel te chu ron khalin midang te chu vot ti awang chuan an lo khur deuh hlok mai chu veli Yuho po ron tong chuak le in helai hmuna vur te hi ti tui the ni chuan i chaka ka nga yang ke ni ang tan chuan sikle sa thunun hi kan thiam nge tur thila ni ti in ma se su tong chuan chu thil chu ati thei don lo chu awang chuan tlomin chulai hmuna tang chuan a kal ta ni chu vele ice empress pon snow empress ne na chuan ani khan snow lady martial sol nei tak takem ti in snow empress chu alo zot chu ta snow empress pon ke hi mar top khovot lai ber ice energy pian pui in siam kho matanga lo piang ka nia nie om je chu kha no pang khan ice element thi sen chu alo kai ve palani ma se he thili keile ani martial sola khan danglam na enga mo chu omang chu alo tia chu ta Yuho pon ati tur zawa hria in chhuwa mai atum chu anhung lama tangin Wutong chuan lo awin midang te hne na i chakna ilan tir to a kabula ilan tir ve do nem ti in chu ta Yuho pon Wutong nang pon min chau ve do nem ni ti in ma se Wutong chuan chu thil chu alo du ma se Yuho chuan nang nen in bei ka du lo chu alo tia ma se Wutong chuan tilui ta cheila chu alo ti vat chu thu a hretin Yuho pon engtia in bei ngei du ti in Wutong chuan katina don lo che a i tumru na chau hi ka en don ani ti in a sol ring chu aron tilang chu tia a sol ring aron solan chuan decade millennium sol ring paruk le century millennium sol ring pahnih alo nei a om je chu tuna hian Wutong hian sol dualo level somriat a han kai ve to ti na ni chu ta Wutong chuan a sol ring pakhat na ability chu ron mangin chu a skills man chu Yuho chuan dong eri ability nen in ang ati hle Yuho chuan chu alo bena chu lo bum zelin alo bum pa chuan engtin nge ani thei sol master te ya hetiang hi om them ni engtin nge dong eri skills tenen ain an che thei ti in chu thil chu midang te ngai dan po alo ni ve tho chu ta Wutong chuan light of the butterfly godness chu ron mangin chu thil chu dong eri sol ring pahnih na skills ang che ani chu ta a skills dang butterfly goddess slash chu ron mang le in chu thil po dong eri skills nen ala in ang che chu thila muin Yuho pon ani theilo ti in alo ring hlel tran chu thilan muin Yuho spiritual world lama pon snow empress te chuan mak an lo ti hle an ni chawan ni lo teacher dang te pon ka ho chuan an lo en to chuan in beilaya che dan zong le a skills man zong te chuan dong ari an ang veka Yuho pon chu thil chu alo hai big lo chu ti line Wutong pon a six soldering ability butterfly goddess dance chu aron mang chu thil po chu Yuho chuan alo dang ve ngal zat mai bok Wutong in Yuho aron beile tu che chu Yuho pon a empress suat chu ron la in anin vei chat mai chuan in sana tang chuan an pahnih chuan perlet deuh lopin Wutong in Yuho alo beile chu
Yuho po alawin dang vele vat chuta chung skills zong te chuan dong ar an ang veka Wutong chu Yuho ngei pon dong ar muina muto chuta Yuho po alung phuron diklawin chuta zoi muanga hoi chuakin Wutong hne na chuan dong ar iniem ti in Wutong pon uluk deuh khan lo en ro ti in a thom hno te chu dong ari thom hno ang chuan a ron thlak ngal chuta chu mai ni lawin Wutong chuan a martial soul pahnih na clear sky hammer chu aron la chuaka chu thilan muin midang te pon tuna an thlir mek chu tunge ani an hre chiang to hle chu thilan muin zu san si le midang te chuan dong ar lo le le ta ti in an lo tre deuh chul to mai Yuho pon Wutong chu enin Wutong nangma dong erini tak tak em ti in ma se Wutong chuan Yuho chu eng danga chang lewin a zu bei le ngala Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really Wutong hian a hriat na le pawar te a nei le to a tuna hian dong ar ang ni to lovin tang Wutong tang chung ko hnam mingpuin Yuho fia turin apa tang sanan helai mun si god lake a hian a tirani kan soi mek lain kan mi soi pon Wutong i hriat na le thil ti thena zong ka pele to che ma sei dam chunga veng him thei tu tur che chu ama hi ani nge yang ti chiang mo ti in god dream lampanga tang san a lo langa tang san chuan a fanu hne na chuan si god destiny a kalla ama chu chiang takin en ro a than chho dan te le atum ru dan te uluk takin en la arin om ngai khan alarin om rengem ti zu chian ang che ti in a fanu tang Wutong tan chuan a thabera du ani chu ti line Yuho te pon tunma tang Wutong alo le le nu an ti thei ngai to ho lo martial soul fusion chu an ti le ta The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. chu thila muin zu san si po alom lu tuka alo trap deuh tuau to mai bei pon Wutong alo le ta ti in Yuho chu alo lom pui hle zia pon Wutong alo le ta ti in alo hlim kher mai bei pon Yuho le dong ar ten martial soul fusion an man mek golden rod hi tun ma khan dong ar le Yuho ten an manga achak ema wangin an ming tha chhota a tuna kha thil chia kha ale za aya chakin kumsom liam hnuwa kan hmule ta ni ti in alo hlim ve hle chu golden rod van lama an ka chho chuan van te chu rang ka chak rong ina en tira chuan martial soul fusion mai ni lovin an second martial soul fusion ice jet empress scorpion le clear sky hammer chuan en chin le ngala Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget
what it's like to be in debt. Been